PASALTHA THANGSÈLA THENSOM PATHUMNA Ziaktu Zela Bawitlung THANGSÈLA te po chu an theiang ang chuan kalve bek zelin tlang pangsang thavei voi tak main lon chu chuan anom na tlang chimlam panga khua chu an mutatlat maya PASALTHA rum vunga chuan abula thinglim chu chuin thinglian tak ngengan din thlek tlai pa chuan avai bela vai lo chuan beng mola chuta han pak bial mupin anar ko khat lui khom chuan a han tha chuaka chumi nuwa avai bel dona chu kholam han ko wa pa chuan karin dan hi asua lo chuan charpui khuaten ni nge karinge a han ti chuan makpuya a ha wanga tho khop kham lo ti hriat zet chuan lo enin ha na kalaya chap khutia te te tho khuk lui mai le a han ti chuan rum vunga chuan ner nang chung hian khaya inar chu aka kang ti van hlawm em a han ti chuan tlangwa lo chun lo nui hak hloma chuta sai chuan parum kan pan lamina hoi wangot thian an ni ti na ni donem ni an ti lai chuan valupa makpuya chuan tlangwal te chu han en kual vutin senu fanu chu thingdeuh to ma se kan lam hu thei zela tin heng tlangwal te hian kan senu fa te hi ti hluma chuan an lalo nin ka hria heng kan thian te kut thlak tu khua le tui te sial hi kan khom hei thai le chum chia te in tun nun nan kan chom ho vut mai tu la ni a han ti chuan PASALTHA rum vunga le thang to na chuan nui huk pa hian pamaka thin hi a an lo ti hluk chuan makpuya chuan PASALTHA rum vunga bula din hun han siam rem vut pa chuan kanau so khuwa so charpui khuwa ni nge yang le nia isoyang khan a madai khan keipon he khuwa ba khi rin hleu tur ka shelo shimani a han ti chuan THANGSÈLA chuan an bul vel lei chuan ko pa hian parum heng senu fakai tu te hian sapui na zui ti hi an shelo nin ka hria khu tan cholna tang khan sapui hian a zui ru reng toni a han ti chuan tlangwal te chuan THANGSÈLA chu mak ti zet chuan an ena an nu chui thiam zia chu mak an ti ni PASALTHA rum vunga le thang to na po anin mel zau maya an mit menga tang chuan THANGSÈLA fin zia chu makan ti hle ti po chiang ani chuda PASALTHA rum vunga chuan rampian mangtlang pui chu han thlek wanga chu khotlak lam hreta chuan ruam thuk tak om ti po hria ami chuan len kul zungin adu to ka thlir hnu chuan khaile tin nilam chu han thlek le zoka kan senu fa hi alandana chuan kan ma ni kalta velami ni nalanga khuwa hi rodeu lo pheise chuan a chiang le zual turania chuwangin 2 film khurna nei a hun toin ka hria khonai to taka sa chuan chome zon chungchanga po thalmangin chome kan zon atul to don ani tipa chuan a puan ven chuan siam thatur tura chuti lai chuan THANGSÈLA chuan parum khonge kalo chok ve tong che zana putar zangkul muni nomdeu kan thian ten an ti paltakin an ti chuan rum vunga chu nui hok maya chuta THANGSèLA hnena chuan ipa huloe chum se ichak lo ngatang le an ti chuan tlangwal ho po chu an lo nui ve tha hloma THANGSèLA le sai chuan ma hruai ve to thungin mi pali ma sa in sen hu chu an chui le ta zara ni van lai zol ve lang tia chuan ngopui cha thim mup mai chu an dai lu ta chutia thom nei na shan lo takan kal lai chuan THANGSèLA hriat na thatak mai chuan an ma thil lo thleng tur omani ti hriat na anei tatlat maya hei hi ni khuwa wang te hual lai le anuna chanvo ro pui taklan na chu THANGSèLA chuan han din dat pa chuan anau te pathum chu ding turin a hu ya chunga thian te pathum po chu ding ve ngal chatin an re mak mai THANGSèLA na ko nalama chuan an beng doin an mit te chun len ngala THANGSèLA chuan ngun le zuala ang ngaihthlak lai chuan meirim ni om tak chu an hreta
uluk le zuala han chian chuan meirim nge ni ti a hre chiang ta an nau pakhat thangchu ma an ti chuan hui zawin chuma kan valupa telama khan tol kirla meirim anam thu le kan ma mihring tu ti hriat lo anom thu hi rang takin han hril to khai chuan phim khur takin miron poro se ahan ti chuan chuma chu chak tak chuan nunglama an valupa te tok tur chuan a le le ta chuta thangsela chuan sai hne na chuan ti hian lo om mula keimain ka wafin fi atang tu kho le tui nge ti le eng ti helai om nge ni ti hi kan chian wata tu la ni tia anjinga pakhat thalken chu lain aput bo ngala heti lai hian munzo kholal pa in chunga chuan upa le lalpa te chu an lo thu bial tiau maya upa min pakhat chuan zu bel chuan khon sai ngarin azu khon zoron dak chuak chuan o han thian khura lalpa zu tuitling nge laro pui ler sia zu kan ngai bil lo nge ahan ti chuan hnu chuan zar pui kholal fanu chungchanga thu kan an keu pui don ta ka che chuan ti hian kam kan che ve nge zar pui khop tu upamin hi ninom thamala ron tling don tlataka hriat chu le hei a khuale che vela mi te soidan tlang kam ti tia hian an chin hre turin benglo chiro iti ta ka khan khual miron thlen chil te ka tanga ka don dan le an kam min thot kalo don son dana chuan zarpui kholal chuan a khuale tuya mei thai le pachia te ba ka fasha te chu ati du da hle maya tu ma pem chu phal box si lo kho chunga khual te po an tlang walten engma thot lok pom lovin an vau khan mia thina ni ome tin nulapang ti tuai deuh te chu an duemo du lawemo a meya anei lui zel mayan tia an ti chuan lalpa sang to na chu arum ngut maya ten om chuan a han ti luk pa chuan ron dak chuakin ole an khoen thlat langwal policia mila chung mi te thuron thlen dana zirin kan che chuak don nia a han ti chuan upa te chuan lun lo bungat ngata chu aya kan ta na thatur kan pasal tha ten an lo hreta ni poin kan thurel bel tu turani maya zanlama valupa khonghak tele pasal tha om ang te ka khomin aro kan relanga thu kan keu dup thei tawng chu an ti ta ka chuan upa te po chuan an thure lai chu pen sanin an ha hol zong te soin an thum ve ta lai laya zu chu an lo lem nem ta deuh nge ni upa kol khama chuan tui ruak chu lain an so tlaka upa dang te po chuan lo hre thiamin upa chon hnoka chuan ti hian a han tia akhai nem pui palung jing in zai nem puan bil aron shom tome khaile I han thum tlek mai tiang o nemi pa ti hian o niang lai tha sui lo ni wang khom har lung len nin wang kho dai lam rona ngir tlinga kiwe tin bulen an tran teng o le a han ti chuan upa ho chu lal chuat pui num hlur maya chuan tui soin an zai kal ta dep maya an zai dang chara piangin an kianga zu bel chu anan khon sai le ngar theina chumini zet chuan an hlamei zanga tang thaboka chuni sen savol volkara archiara arpui tui zo hlim dokdolak zot thom te veng chaklama pichiawila herri rot thom tenen seno an pui te kianga tlavelo tui hal le an lungleng lo bu al thom te lalin kianga mei thai lunglengin lalin chung zai thom nilum ai chunga lo tui pui ve ti hria taka aloin then ve dar te chu ain choi moi tok e maya chumini zet chu lunglen lana deuh te tan chuan chunglama muwan lai ko lek lau le diti pron chai vamur te thira kiu vong mai ol om mange ti tur hian khua chu om miau sia heti lai hian lalnu le lalfanu chongmoi chuan khumaya chuan lan khoi ve mol boka lalpa le upa te zai thom chuan an lunga ti leng ve hle ni turani an la hlumpa chuan an lo thle ve dara
chu mini zet chu mun zo khotlang lalin chunga upa te zai ri ti mai lo chu thom dang hriat tur om meu lo ani na thok theiten chu ram te kalin ma ni na tu lawangin khuan moi man meu lova hetiang huna hi chuan aral ven buk om te po hi an muthulo lop thin ani chuti line thangsela chuan an ma lo ka thom om chu hnai riawin amit le beng chungun tak chuan a chia thui po kalma chuan an pi lama an lampan a local thom a hret atlat maya thangsela chuan a bul thing chu be chan ngalin thom ri chuan a bul lok aron thlen chuan an en chianga chutia ngun taka han en chuan chu thom nei tu chu a mu theita mi pakhat hian sakhi po balhatin an buk lampanin akalme kani tia mu chuan thangsela chuan phim khur takina zuita thui po zui man lo ti chuan PASALTHA sakhi ak chuan bukota asaka ngat lai mu chuan thom dim takin a hnai hriawa an tong hre phangai tur chuan ain siam rem sata chutia thun munarem fel chia ti chuan bukota hian tlangwal pathum churon pen chuakin sakhi chu an chan tlang ta thangsela chuan a hmu ton niam ti chik takin alo ena chutia thli reng laya engthu poimo ma antana tangkai tura hремai dona a hriat lo hnu chuan tol sana tum ta chuti lai chuan anjinga pakhat chuan fia fai tak mai hian kan lau chuan munzo khotlang en thla turin mi atira kan lal hian lal fanu hi nei alo latum khop mai a hei hian engkong zong nge kan khotlang nun hi a ngong ang le thina te hian min chim reng mai sia munzo tlangwal te ro thap Zela kan hrekil kela ni sia a han ti chuan thangsela po chulo bungat ngatin thom dim tak chuan a tol le ta a thian ten an lo nga na hmuna thlen chuan a thil mu le hriat te a han soya valupa makpui chuan thang tona chuan en kal chung hian tona tlangwal pali panga vel hruaila khuwa hi pan le wang teu chung kan khoen thli thlai tu te chu lo han buai pui ula tin kho chung in lu tika tlangwal somli velin miron zom sela i han nuai pher vek mai tengu an ti chuan PASALTHA rum vunga chuan aningot te take enga kan poyan khoi ngot te reng le an tor turan shelok reng om sia an ti ve char nu chuan tlangwal te po chu PASALTHA thang to na hruai let le tur chuan anin siam felta kholam chu an pan ta wang ani an thian ten liam fel nu chuan valupa makpui chuan ti teu chung mi te chu bukian trom tengu a ti tang hut mai chu tlangwal te chu anin en he hoa ma se an valupa makpui berla chu thingding thel thuo mai kara chuan apil bo ta dai mai sia thangsela chuan rang taka zui ngalin midang te po chuan muan chan chi ni lo ti hrin an ve ta dora valupa makpui chuan PASALTHA rum vunga le thangsela chu han en ton zakin engpo ni se ifin roi mai tengu mitlem te ke ni tam zokin han hual khotlai vel chu atul na ka hrelem lo ani a han ti chuan PASALTHA rum vunga chuan iti dan le khonge chung mi te chu zo nei han zo tengu a han ti chuan tlangwal rul te chuan PASALTHA te hnung chu aron dol ve nga zata chuta valupa makpui chuan buk tuala sakhisa lo rep mol te chu avapo ta hlol maya chung tlangwal te po chu an phuchiang hle mai makpui chuan amit mulian tak mai le senru mai en pa chuan tu khole tuitengei nia atu chunge in kholal ming chu le a han ti to mai chu chung tlangwal te chu anin en ka hau maya chan mai na chang po an hrelo ani a ai ring chuan makpui chuan han zot non lea chuta anjinga upaber churon tong chuakin charpui khuwa kan ni e areng thua tu tengei nia an ti chuan PASALTHA thang chua dir khimwa mai palian zet mai rum vunga chuenin tu khole tuingei ni an ti chuan sai ngai dana pel tatlat maya
chủ pa chuan nai ngal salin ke hi munzolal sang to na fapa sai ranga kani hi ti chuan riamo engwanga in khomi te khan kan khomi pali te kha amal malabe ngam lova ka ron ngot ngen ni an ti chuan chungtlang wal pathum te chu an meng buin an zam ta hle maya an zingu paber churon tong lein pu te u in mi zo na chu khain be na mulo le kalve lo te zingami kan nia eng ma kan hrelo ani an ti chuan pasal tha rum vunga chuan tun hnaya in pasal tha hi khuwa omem an ti chuan an zinga tlang wal pakhat chuan omlo marlama tanga kalin in khuange chu hupa lalfanu lak le tumin an khotan puitu tur marlam khothum te somin ke chep dai toni in khuwa chu an nuai chimit vek tong le in tan chuan let le po nuam tak anirin omlo an ti chuan sai chuan ani nu in khuaina tur ve don ti nani mailom tu ma kan zu hau lawang cheu ati ram tamak maya pasal tha rum vunga po chuan heng mi te hi an kut kha phua ro che tho tu man om chuan an lu kha tanang cheu an ti chuan tlangwal pathum ron pen chuakin chung tlangwal te chuan phurmol mol nuwa an kan no sakta mia maya sajuk le sakhi an lo ka pa chuta valupa makpuya chuan an sa pu lai hi pu zo ula chum nga lang cheu an ti chuan tlangwal te chuan phebuai ta sanga sakhi sa ten chum min nu chuan cho te fakin chofa kham chuan pasal tha rum vunga chuan khaile kan din mun chu ain her dang lam ta sia kho chung hi zan ria kan lu tanga melma te kan kho be tumin an ken chep mek ti kha kan hailo tlan kha chu wangin kan melma te hi tam takan omporin omlova lal chung kwa hi kele kanau panga ten kan bitu manga mipa hriam lek lo te chu kutthla lo turani hriam lo cheleka milo ma chon te ro chu dim hau lawang cheu pol nia kanin thenanga pol khathi valupa makpuyan ho Zela kein pol khat ka hovange valupa makpuya ron khek chiam huna hebu khi kan pan le don nia an ti chuan tlangwal te chuan an lun lo bungat ngata pasal tha rum bunga chuan ma hruain tlangwal pan hi chu bu nga ka anda an vai chuan mi som ni borvel chau ni ma se lawan ne in an phuri nan in pei at maya chu khuwa chuan thi na in thla zar don ani ti achiang tareng mai le munzo wal rol ten char pui khon nai tak via wa chuan mei char ti mitin thim thama chuan khuwa tanga ar khuang hriat phakna tur vela an tom ta valupa makpuya chuan ruma hne na chuan enga an mudre kan nga khera kan lama khuanu tanga lomo ti teu khoilu tengu ma se kan vai ni lovin mi som vel ka hovin kan lu tange kho chung lu tur khan in siam teu khai saya nangero chu iparu ma kianga khan tran khola thangte nang chu ka kianga o ruma hanin el tak takang o le an ti chuan an lo nui tha loma thangśēla le mi som te chu kho chung lam pan chuan man mo lo tak chuan an lu ta chat chata valupa makpuya chuan khodai fe man thlen chuan adiro tel chu abul maya chuan handain khaile naw teu malam panin kalang uo lalin lam hi pan phot maila lal chung kwa kan thunun thei chuan thudik puan na le thi na tamlu tuk tur hi aveng deuh ma na le ahan ti chuan valupa ri de ma chuan mingeng le ngol tot ve tak chuan khonghak tlangwal te hi akai hruai nge in karinga an ti chuan thangśēla chu alo nui hak maya lo in la fep fu lu tu lo se atana thazo ka ngayang o tia lo chan chuan an nui hak hloma munzo wal rul ten lalin chungan pan mek lai chuan upa le midang te po in chunga chuan an omni nge turani an lo thum lai laya lu ka sanga chuan chuang ka in man lai tanga an upadu lo le huai chan chin ten lo soi me kani ti makpuina hriat chuan
nui vur chungin anaw te chu han zai zira ani po chuan lo hre thiamin ridemale thangsela chu lalin chunga tlan lu thut thei turin anin kauta midang po chu khodong hoi lovin anin ring hle toni chuta makpuya chuan dingrem sau savin ring zet mai hian an nui ta ur mai le a o chu lian boka pher chezet mai le treng chuai mai chuan khuanguye an tirua ru mai chu lalin chunga lalle upa te ba ka lalfa te le an nupui te hlau lutuk chu an tong lak lo lai po soilovin an ngoi thap maya chuta le munzo tlang wal rual pumrolian tak te chuan an tuka an sambil na an do kil chu pot thlain an sam chu an thla nuang maya chuta makpuya chuan lalin kong khar chuan phi thlavokin lalin tualama chuan a the thlata chuti rual chuan thangsela te chuan lukasanga maipum hmang chuan lalin chung le upa te ombor na lai chu an deng ta dot maya natur rak thot thom nen in chunga chuan laumang anga tre von le mei che thlabar trap thom te chu ari teng tung to maya chuti na kalain makpuya chuan ala du tok lo cheu maya ring zeta han nui le uar pa chuan atop lama phei chuan arab thlak zet mai hian han khek zuya chuti pa chuan om chu han chum dutin lalin chung chau po ni lo mundang atanga athom hrephak te po chu lawin an chuak ngam reng lo ani makpuya chu lalin chunga chuan lutin asam thla chuan a hmai khu deuh tlat mai bok sia an pumruala chu alian thuo mai sinen lalin chung eng dul deuh rui noya chuan arab thlak thiang ber chuan makpuya chu han nui lut ta ur mai le lalnu le lalfanu phei chu lauluata chuat lai chuan tluin an thidang der maya chuti lain thangsela le tlangwal dang te chuan maipum chuan upa te chuan lo deng hlom nok reng mai sia lalpo chu lauluat wanga jun che durin ading khur hlok toni makpuya chuan arab thlak thiang berin a hmai bul se ta chuan han khek khum lea chuta han nui zui le ur mai chu charpui lalpa hlaulutuk chu ading khur ngot maya a che hlei theitlat lawani chuta makpuya chuan munzo khuwa kha runin tumamo in chak lo ngotang le an ti thum le chur ta ka chuan lalpo hlau wangani kho hrelo chuan a thuta nok maya chuti rual chuan munzo lal in chung chu are ta du mai le chuti lai tak chuan zolbu ka chuan silai puak zotin natur mangang thom hi aron ri chuak ta luai maya thangsela te po chuan lal in chu an chua san wat lawani chuan an tal buai the ni ti an hriat awangin thing thunung chu keng chuakin inding to phot chu an dep kai tan ta chung thing fak te chu mut khuvut vutin reilo te a chuan aron al chuaka kho chung chu a eng ta hle mai le chu mei enga chuan zolbu ko ta tlangwal te chu thangsela te ho chuan an sam ta biai maya an ma chuan ding thei reng an omlo mun pakhata an pasal tha khongak pasal tharo thap ve tak nen chuan anin tok ta hlol maya thangsela chuan keima thangsela rang chona fapa kaninga ye tia chuan kan jok pa chuan han sat pop maya chuta charpui pasal tha chuan chu nau chu akut thlak anai na rang hle maya tiril ruk nau pa chuan thangsela chem chu a thei ang chuan lo dang levin arem chandan ang chuan sa let an tuma ma se thangsela han sa let na hun chu a mu meu lawani thangsela chuan zei tak maya amilulak chem chuan lekual zeu pa chuan akut veilama a chem chu akiu lama chuan ti thlep chho dewin ading lama a hloina hnuaya chuan lu han tum thina chu pasal tha kho khenga la chu aran ve ma wangin aduang tak ero chuan ati thei bik lawani thangsela chuan chu pasal tha chuan rangzet mai chu achak lo na lai zon chuak nge tum chuan
thei to pin ama chon Zela pasal tha kokhenga po chuan chu tlangwal ran dan em chu atumang point asat fu mai theilowa chuan rang le in sual thiam ve in lau hok lova anan in thing tuk chor mai zong a mu nom nge mai le char pui pasal tha ti lo chu ding zo reng an om to lova mun zo wal rual te chuan anon bial tu to ni pasal tha rum vunga po chuan chu pasal tha khokhenga chu mina mai lo tak ani ti a hai lova anau thangselan chu tiang ema a thur bing rei chu tuma midang ala mungai lowani thangsela po athana tlave phat to maya chu pasal tha ang renga to khir chu ama chon to te zinga chuan ala tong big lova nakin dewa chuan a beidan chu athlak ta thut maya bo masa chuan tang to lovin aron bo piang chuan lo person pa hian arim laya chuan lo hloi thot zel maya in al eng kung maile me khuzing phui deuh chu noya chuan pasal tha te in sual thom chu a tharep rep hle ani thangsela chuan ngun taka ama chon pa chevel chu mel aran chung hian khaile pasal tha che than la le to le I chuan arang hle mai ma se kadu huna ilu kha kala theini ti hriala chu wangin thei top chuang che an ti chuan pasal tha khokhenga chu athinarim hle to maya ani chuan nawa loading het don chinte tin thangsela chu abo phei tapuat maya akut veilama a feiken chu han hol chuak mar zotin ma se thangsela chuan a chem mangin alo khak perlop mai sia ading lam chuan han hloi le ngal thotin chu po chu thangsela chem chuan alo khak per le tatlat maya chumi rual chia chuan thangsela chu pasal tha khokhenga manhuya chuan alum lut zok maya ma se pasal tha chuan a chem chu chuk zong aron vairik fur taka chuan thangsela nak chu aron hloi ko ve hok maya chumi rual chuan thangsela chuan amilulak chem hriam tak mai chuan chu pasal thadul chu atai thler ve hok thunga chuta ahan tol hnungdor chu thangsela chuan zuan le ngalin akut ding lama chem chu an vai chuak le ngal zoka khokhenga chuan a chem masa chu lodang man ma se pasal thatuai tir chem pani ronin zui zat mai a chem hnung zok chu adang zo talawa char pui mi shat khokheng pasal thalu chu apera talop mai atak lam chu aril chuak pur le lubul muat chung chuan reivak lo chung chu ading khur hlaka ma serei tak ding turin tha nei to lo ti hria tak hian achang el tum tluk ta dup maya chu vele chuan pasal tha rum vunga chuan khai kha zet chu awa mu nomin awarap thla lulam deuh em alo ti chuak hial maya thangsela nak an en chuan thisen alo chuak ve zoi mai ti mu chu makti mel zet thian athlir vong maya aum dan dik lo chu valupa makpui chuan ron muin e heu kanawa chu in hliam ve ni mo tinaron nai ve ngal vata thangselan apa makpui biak tuma aka han ang chia ti chuan amit sul nu chuan atlu ve ta nok maya chu thil chuan hunzo wal rual te chu ati phudeu dual theya thanga tia ko pa athian tele rual u zok te alampana aron tlan chu fialo ruai chuan ala mu theya trong chuak ture ro chuan achak na chu han som khom ngial ma se a thei bik tlat lo maya lalfa pa sayan lompa tia a mai bul se taron ko lai chuan amit chuan khuang mutatlat lo maya sai chuan traol trieu chung hian thanga thangsel min chang ta che mole ati tur lai chuan amar lo khoi tu pasal tharum vunga chuan saite ilompa chu a chaw khop mai rang taka en colony lo chuan adin mun hi a thaviau lo ani ati taka chuan sai renga mu le mal nei to lo chu tlangwal te chuan aron nu sang ta a chuta pasal tharum vunga chuan lalin chunglama son zon lut wat teu khai mi panga khan ral veng ula
mi pui nu nau hi khopona chu tir suang cheu an ti chuan lalin chung lam panin thangsela ni kho hrelo chu an zon tanol nol maya aliam chu valupa rum bunga chuan an en sak vatin a tho hak mai le kanau ivan tur chel tak em fam pui tham hliam zuk nei chea heti chung hian iti tur chui hlen tho siamo ti pa chuan han then sakin thangsela hliam chu a buai pui ngal mol mola thangsela chu atang le amaran mulova atang le beisei om tingin chete te chu anan mule thin boka charpui khuwa chu san vat chuan tan thama se thangsela chu chet pui ngam ani ta silova chuta an pasal tha rum vunga chuan khaile hetiang kan ni ta ka chuan kanom zel dan tur hi kan soi fel ngai ta ni tin anaw te ho lalin chunga lo thu kwal pat mai chu an en kwal dan dana tlangwal pan hi kha tlom ngain kholama tlan nal ula kan chinin riat ti rualin melma kan khobei tuma lokal te kha ngak buai lovin anma ni zokin pan mai se afu karingani thangsela in hliam hi kalpui ziare ani lo himo an ti chuan tlangwal pan hi te chu kholam pan chuan an tlan chuang ngal nala ole khati zong kha hemi thena tan chuan lo du tok le phot maila naktu zan chu dan pa ngai angin kan olanga arem chang ta ni le Sunday bonus engemaw chu da kan tum don nia